Central sorkara dan an pass ho reng reng 1980 hma lam ni lo 1980 hnu an pass ho reng reng chuan ah chuan Mizoram a khawih dan tur eng nge tih a ni eng subject ah nge a khawih chauhin tih kha hring aw. Ale, hei tun tuma kan en chho a kan thlir ho leh tur hi Third ICFAI Political Talk 2025 neihah khian khi banner te pawh an tar lian khawp mai a. Adoption of FCAA 2023 topic an rawn hmang a ni. Pu Hriata hian Mizoramah chuan zpm mnf, Congress, bjp te pawh aniang chu khatiang kha eng party mah a va represent dawn lo va, a rawn sawi dawn lo va. Hemi amendment chungchang hi thil a hlawhawm dawn em hlawhawm dawn lo em tih kha chiang mang khengin a rawn sawi a ni. Chu chu kan en chho ang a, sawi zau ngai a lo awm a nih chuan kan sawi ang a, amaherawhchu Pu Hriata hi mithiam Engineer Advocate ni bawk a ni. A thusawi hi uluk deuhin a bul tanga tawp thlengin en a ngaihthlak chhuah kan tum leh dawn a ni. Engpawh ni se kan thlir chho phawt ang. Chuan vawiina kan sawi duh chu in rawn hemi privilege ka nei ka lawm a, avang chu hlau tak tak chuan awm ka hre lo a, hlau der an awm a, an hlauh der kha hlauh na tur awm ve se ka duh a keipawn hlau ve chin ta vel ila. Avang chu ka sawi fo thin a, Sai hi Sakei chuan a hmuh danin hlauh in a en lo a, a hmu vawk sa tlat mai ni. Sai kha a lian si a, nun a changkang si a, a ngho a var si a ti lo. Sakei chuan yes vawk sa ei turin a hmu tlat mai ni. Ui cho ve thung chu hei an ti a, tlan chhe nghal ringawt mai ni. Kan che ui cho deuh lo maw kan che sakei lo lutuk a ka ti a ni chu. Kan pi leh pu te chuan hnam hawisan kan nia, hlauh nei lo van leh lei inkara nge thu nei ber champion kan nia. Chuan hlauh tur zawng reng rengin hun hmang lo ila, chuan hlauh lo turin contributing citizen ni ve ngawt kha ti a ni chu. Chumi idea chu ka rawn kal dawn a, vawiin hian tu party mah ka represent lo a. Chuan tunah khan ka hma thusawitu khan Kan adopt tawh dan kha a sawi a, mnf hun lai an adopt lo kha notification an siam lo nen te a ti a, nizanah ka zawn kualna ah hemi hi a lo awm ve tawh a. Government of Mizoram Environment, Forest and Climate Change Department Notification dated Aizawl the 14 October 2025 tah hian a lo ziak a ni. Consequent upon the official resolution passed by the fifth session of the ninth Mizoram Assembly Legislative Assembly held on 27 August 2025 as required under Article 371G of the Constitution. The Governor of Mizoram is pleased to order adoption of the Forest Conservation Amendment Act 2023 in the state of Mizoram with effect from 27 8 2025. Mizoram sorkarin adopt ve leh thlap tawh a ni. Mahse kan ka question ah chuan 371G hnuaiin adopt tuna sawi khan adopt a ngai reng em? Forest hi concurrent list a awm a nia, seven schedule ah state leh central in a law siam theih ve ve bill an put up anga tidawn ta a ni. Chuan concurrent list a bill pass dan chu a awm ve mai a, state zawng zawngin an lo lungrual kher ngai lo. State parliament an pass tawh chuan two third emaw the state vel kha an lo pawmpui ve chuan okay okay tih chuan concurrent list hnuaia forest awm ang chi kha chu a kal mai. Ngatinge adoption hi adoption hi ngatinge a lo awm tih lai tak kha 371 A an nia Nagaland in 371 G kan ni a he mite state pahnih chiah hian adoption language a lo chhuak a ni. Chu pawh chu kan han zir chiang kan han zir chiang kan khaw eng kan hmuh ve deuh deuh hnuah kan naupan lai chuan kan nu leh pa te khan 86 87 velah khan an sawi pui lutuk 372 G hi Pathian anga inchhandamna tur ang an ngai an sawi thin. Mahse kan han zir chiang a lo ni em em mai lo. 371 A Nagaland pawh chu pui deuhah an sawi. Pu Laldenga ten 371 A ang an dil ve a ni an tih kha 1986 ah B-Tech Mining kan la zir laiin kan hria a ni. Chutah an awm awm chu leilung hausakna zawng zawng nen state in a nei tur a ni tih kha ni chu. 1976 ah Central sorkarin Nagaland an lo bum a ni. Maw mawi lutuk an bum a. Tah chuan Nagaland khan intithei deuhin keini 371 A hi a pui bik. Leilung hausakna leh eng nge ni an neitu nihna kan chang bik an ti a ni. Mahse 371 G an tih dawn khan Pu Laldenga te ho khan an dil ve a ni chu. Central sorkar khan no. Bad experience kan nei Nagaland nen chuvangin hei chu kan pe phal tawh lo chu an ti a ni. An pek phal loh chhan chu Nagaland velah khan ONGC in oil ber an tum a, an drilling rig pahnih lo hal sak a ni. Hei chu kan ram a nia, kan la Indian kan la ni lo a, kan la in surrender lo a tih pahin leh 371 A hnuaiah khan leilung hausakna kan ta a ni. Chuvangin kan phal kan phal loin in lai chhuak thei lo tih avang khan hel hoin an lo hal sak a, rik pahnih lai hal sak a, UNGC a kum ruk vel ka thawk ve leh hman a. Chuvangin khami hmang khan Central sorkar chuan Mizoram sorkar kha an pe duh loh angin an lo sawi vel. Bum vawi hnihna ah khan mawi lutuk in bum pe leh a ni. Awmzia chu ka sawi duh chu entry number 18 of state list seven schedule khan kan en chuan land and in or on resources ti ta a ni. Lei, land hrim hrim leh lei pawn lang leh a chhung ami te kha state ta a ni tih a ni chu. Khami si kha ngatinge 371 G a leilung hausakna te kan dil ve an phal lo vel a, transfer of ownership of land tih vel te kan zir kan lo lawm ve ka ti a ni chu. Pui ka ti, kan lo mawl rei lutuk. 371 nei series nei lo ho pawh kha Assam te, Gujarat te, Andhra Pradesh te, Kerala te zawng zawng state zawng zawngin land hrim hrim ah kha state subject a nih an chiang vek a, an hauhna em em a. An leilung hausakna pawh an ti neitu vek a, chumi ti chiang tur chuan pakhat ka sawi lawk duh a. ONGC in oil a lei chhuah dawnin Gujarat a lei chhuah dawnin prospecting license a pe a, chuan production sharing ah production ah khan royalty 12.75% ad valorem a pe bawk a ni. Chutiang tho chu Mizoram a pe a, Assam a pe a, Nagaland a pawh pe a ni. Chumi zir chu 371G state nei Mizoram kan nih avanga kha royalty kha pek kan ni lo nih chu lai kan chiak thei thlawt lo. Andhra Pradesh pawn an nei a, a ram chu an ta a nia, chumi leilung hausakna oil pawh chu an oil a nia. Chuan ONGC in an lei dawnin fees an pe lo ang. Tunge chhiah kan pek a chu tu tu hnen nge chhiah kan pek thin a neitu hnen a ni lo ami? Mizoram ah land ownership kan sawi zawng zawng hi hei advocate te pawh an awm ve tho a kan sawi ang a. Ram reng ram reng reng hi state ta a nih vek avangin LSC pawh nei la eng pawh nei la chhiah kha sorkar ah an pe thin alawm. A neitu a ni tih chiang lutuk a ni state sorkar kha. Mizoramah pawh state dangah pawh chuvangin 371 G lo intih theih hi a mawl thlak lutuk a ni. State dang zawng zawngin an nei vek khap thuneihna kha tih ka sawi duh a ni. Chu chu enga pawh chu lo ni ta sela i FC adoption kha a pawimawh nasa chu 371 G ah khan engtin nge a ziah. Title cheng khan a chhiar a. Ka tang thei ropui si a, engah vak mai hian ngai leh hlawm lo ang tih erawh chu ka hlau a. Mahse angin ram leh hnam tan a awrh phuar tawng tawng a, lo sawi ve kha a hlu ve hrim hrim. Awmzia nei vak lo ni pawn. Hemi 371 G lo chhuahna chhan hi Peace Accord kan tih Mizoram ah remna leh muanna atanga rawn kal a ni ta a ni. Kum 20 kan buai ve a, 1966 atangin 86. Kan serious em tih erawh kha chu ka sawi lo ang a, hei platform a ni lo a, ka sawi lo ang a, kum 20 chu kan buai ve ngei a mnf movement kan tih a mawi zawngin 20 years of Mizo independent war kan ti vel, vai zinga pawh ka sawi thin dan chu chu helamah Mizoramah mnf te leh kap buai buai mai ram ram pawnah chuanin 20 years of independent war ka ti ve ngat. Chuan tah hian a sawi chu Memorandum of Settlement Mizo Accord New Delhi 30 June 1986 ah hian Legal, Administrative and Other Set Ups tih ah hian awm a ni. Hemi portion atang hian rawn la a Roman number para 2 ah hian Notwithstanding anything contained in the Constitution awmzia chu Constitution ti buai lovin No Act of Parliament in respect of a ti ta a ni. Helai pawimawh ta a ni. Central sorkara dan an pass ho reng reng 1980 hma lam ni lo 1980 hnu an pass ho reng reng chuan ah chuan Mizoram a khawih dan tur eng nge tih a ni eng subject ah nge a khawih chauhin tih kha hring aw so Pu Saite te ho pawn an hre dawn a ni. Pakhatna chu religion or social practice of the Mizos. Religion or social practice kan religion chu enge Christian practice nge ni social practice chu inneih dan chungchang vel te pawh a ni. Chuan Mizo customary law or procedure administration of civil and criminal hemi A leh B hi chu personal law khawih ta a ni. Inheritance tih te nupui pasal inthen chungchang inneih chungchang man chungchang vel a khawih ta a. Hei hi ka lo ngaihtuah dan chuan civil uniform civil code an rawn tih veleh hian Hei hi a dup a ngai dawn a ni. Chutan chu in prepare ngai lawk. Mahse hmanni ah ka ti a, Uniform Civil Code hlau deuh pakhat a lo awm a. Ka pu Uniform Civil Code i hmu tawh a ni ka ti a. A la hmu lo. Ka hlawm dawn i hre tlat. Ngawi teh, Mizo, Mizo hmeichhe man zali 20 hi Ambani fate pawn zali 20 an ring vek tawh dawn tih Uniform Code rawn siam ta se la ka ti a ni. Ka ngawi leh thung si. A hlauhna an la hma lutuk. An chhuak ve phawt sela, Uniform Civil Code chu a draft stage tal hmu ve ila, duh leh kan tan tha dawn chuan kan hlau dawn nia. Hemi hemi tang tan hian a dawp a ngai hi kan hmang tangkai vat ngai tan dawn ta a ni. Chuvangin kan hman tangkaina duh chu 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 ni ta a ni personal law ah. Chuan dihna ah hian kal ta ila, okay, Administration of Civil and Criminal Justice a tih hi awm ve ta a ni. Decisions according to Mizo customary law te ka lo sawi ve fo va chu i IPC kan tih tuna BNS maw ni ta nikum first July 2024 a an rawn siam danglam khan rape tih hi ka sawi thin a, rape chu Mizo chuan pawngsual kan tia Mizo customary law chuan a hmeichhia kha a va thei emaw thei lo maw rape a ni hrim hrim. Mahse IPC BNS ah chuan A va theih chuan rape, a va theih loh chuan attempt to rape. Dang ta ni. Khatiangah te khan ngatin kan adopt lo. A phal alawm hemi hian a ti alawm kan ngawi thup judges zawng zawng advocate zawng zawng adopt tur a ni leh lo pawh kan hre leh tawh chung lo. Tun tum chu tinge kan hriat tih lai taka kha khina tawpah ka sawi ka tum anga kha kha criminal justice delivery system ah khan Kan customer hi lo a against chuan kan adopt a ngai ta a ni. Ngawi leh thup. Chuan chumi zawk ka sawi tawh chu ownership and transfer of land a tih kha chu ta a ni. Land hi land hi ka sawi chu mimal ta kan ram kan huan anga pawh ti sek sek ila sorkar ta vek state ta vek. LSC kan neih that ber chi pawh hi land acquisition process hmangin a neih sak a neih lui sak theih. Hemi hnuai hian atom ang a ni, nuclear elements emaw bon lutuk fight hmun ah hian la awm ta se la, kan ngaihtuah ang vang a India sorkar hian a ngaihtuah vang vang ang a, yes, kan mamawh ICFAI sawn lawk ang a ti dawn a ni. ICFAI an sawn dawn khan kan ram a nia, LSC kan nia, departmental list kan nia in ti thei lo. Chuvangin ram tak tak kan nei lo individual in India ramah ka ram tih tur kan nei lo. State ta vek a ni tawp a ni tih kha kan chian a ngai ta. Chuvangin Article 371 G awm emaw awm lo maw land belongs to the state. Its resources on the on the land or inside the land also belong to the state. Tih kha ka sawi tum a ni ta a ni. Chuan khang ho ah khan khang ho point pali ah khan sub number A B C D ah khan a khawih dawn chuan shall apply to the state of Mizoram unless The Legislative Assembly of Mizoram by a resolution so decide a ti a ni. Adoption hi by resolution so decide chu ni ta a ni. Hetiang ah hian tunah hian a ni leh Forest Conservation Act kha a feasible em, applicable em? Hemi pali chuan awm lo phawt. Tin, Central ah hian Central khan project pawh rawn nei sela an ram la ni lo le an haw. India ram pumpuiah hian central ram pakhat mah awm lo. Mak lutuk. Delhi khu Delhi khu enge UT. UT. Chuan central kha han sawi dawn thin ila ram reh reh kha state ta vek a lo nia. Chu chu central hian lo haw ve mai mai hi lo ni lease emaw engemaw agreement nei khan. Chuvangin transfer of land a ni thei lo a ni ka ti a ni. Chuvangin kan ta kan ram 21,000 square 21,087 square kilometer hi kan ram ni tawp tlawm em chhut thei lo. Mahse engemaw vangin lo hmang ve duh ta ni. Tunah hian FCA lo chhuahna chhan chu tunah pawh khan in rawn chhiar chhuak a pui ang khi mawni pawn. In chhiar reh reh khan industrial development a sawi lo hrim hrim. Defence development vek, defence project vek. Defence. Engtin nge a sawi kha? Aw kha kha ni ta a hemi hi 371 G a rawn dah chu chu ni deuh mai. Tin, sawi tui ka sawi tui lutuk dawn lo va, ka sawi tui lo lui vel dawn zawk a. Sawi tui lo lui dawn. Ruah lawkin aw. Chumi a nih lai tak chuan a chumi nih lai tak chu ka sawi zawk a chu Nichin khan kan hma rawn sawi khan conservation a rawn sawi mawi khawp mai a thiam a hre fuh khawp lutuk. Conservation kan tih hian protection a ni lo optimum utilization a lo sawi conservation in. Tunah pawh Pi Vanramchhungi awm se ka tih nachhan chu kah leh lawk ka duh a. Pi Vanramchhungi te chuanin conservation conservation an tih hi protection emaw an ti tlat a. Tunah hian he ramah hian he ICFAI University ai changkang zawk thil hmanna tur awm sela chuan ICFAI hi kan chhawn ang. Mahse ICFAI changkang zawk pawh kan la din leh tho ang a. Ka lo sawi chu mining project kan neih dawn reng rengin forest ah awm vek. Forest ah kha forest ah khan rangkachak awm sela rangkachak lei chhuah tur kha thingawk kara i zawng anga va kal then then ah kha kan duh bik lo rangkachak kha lo kan duh. Chuan lo ami chuan kawl bahra ringa zawng anga vah kan duh lo motor eng nge ni super car te pawh kan duh ve lo. Khang zawng zawng min provide tu kha development chu ni ta a ni. Chu development ah chuan ka sawi chu Mining, mining project ah pawh khan ram kan va ti chhia. Mahse nichina rawn sawi chiah kha kam party kha compensatory afforestation kha an pe thin. Thingkung pakhat i tih chhiat chuan pahnih i phun ang tih awm a ni. Chuvangin khalai rama forest a kha India ram leh khawvela pawn hrim hrim a mining hrim hrim chu forest a awm vek, tribal area a awm vek. Avang chhan chu mihring finna ina mining a va zana kha a tlai tawh vang a ni. Mihring awm hmain a hre lo hrim hrim a. Chuvang kha mi a va buaipuina lamah khan conservation ah khan ka sawi zawk a chu forest kha an hmang a mahse Neyveli Lignite Corporation ah kal chuan an luh dawna an zia chu we can move the mountain even without faith. Rinna tel lovin tlang kan sawn thei. Tlang vuinia tlang kha an sawn a khur khur um a lo netah khan Picnic spot leh damdawiin an lo dah tawh thin a, kum thum hnuah kum nga hnuah chuan khatianga hman tangkaina tur zawnga rilru pu tur kan nih lai khan kan inti environment sum environmentalist em em a, chutih laiin kan tia hmanni ah Pi Chhanzova ka hau fiam thu a, a zahthlak ka tih ber chu Chhanzo in polite in fel lutuk amaherawhchu chu lo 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 ha lo zawh in lawm ka thing ka tih ngatinge Pu Hriat lo lo hal te chu mihring Mizo life style a nia thin a ti a ti. An an forest hal avanga an forest tih chhiat nasat lutuk avanga buh kha ngah mai mai an nia. Buh te chu thing buh te chu nei ve kher ngai hian Punjab ah buh tui lutuk. A leina tur pawisa hi ngaihtuah zawk ang kawt hi a ni chu. Chuvangin kan environmentalist te pawn kan ti tak tak a nih chuan sawi chiah khan tuna NLUP kan tih te SEDP kan tih ho ang chi te zawng zawng hi Jhum system of cultivation check nan a ti vek a ni. Mahse kan check si lo. Le chu chu ni ta ka sawi tui lutuk dawn a. Kan sawi duh chu FCA ah hian tuna kilometer zat ka sawi lawk nge hei pu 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 Biakzama te ho an awm a. Mahni Vanapa hall ah khan sawi thiam em em a. Khawchhak atang kem kem za khawchhak atang kem zan ti a ni. A tak takah chuan Survey of India map an nih ve vek an siam dawn khan. Kem zan tih khan Mizoram hi naute tuam in tuam ang u an ti rei rei lo. Chiang lutuk. Eng eng vang nge min tuam ang? Eng vang nge kan ram min rawn chhun sak ang? Thil hlu lutuk kan nei ngai. Chuvangin hetah hian FCA in a sawi chu linear a ngai a, linear chu kawng tina, line, line tina, linear, the word linear comes from the word line. Chuvangin project area duh zau chi kha a sawi tel lo hrim hrim. Road, railways, pipelines, transmission lines a sawi a. Chutah strategic importance concerning national security a la ti zui ni chu. Chuan an mnf ho te leh mi thenkhat a hlau hlau ve hrim hrim duh ho tan chuanin Adani company te an lut na chance a awm lo ni tan a linear dawn lo. National importance a ni dawn lo. A strategic dawn lo. A chiang reng ngawi ang u rawn ti mi mi rawh se. Pu Lalduma hnenah pawh ka sawi tawh a, ka pu lungngai suh. Central hian hemi hnuaiah hian FCI hnuaiah hian rang lutukin forest clearance rawn nei zung zung sela, railway hi chhim tawp kal sela, railway chhak lamah leh thlang lamah hian super highway pahnih ve ve kal sela, sawhthing phurh dan tha dawn lutuk. Kan thalai ten chawlhni tlai phurh nan hmang nasa dawn lutuk. Chuvangin infrastructure kawng tha a awm loh chuan development a awm thei lo a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvangin hlauh tur a awm lo tih ka sawi duh a, ka nghak hlel a, indo tunah pawimawh em em mipui tena min lo hriatpui duh ka duh chu Mizoram hi khawiah nge awm? Maharashtra awm sela, Maharashtra awm sela tengin kan buai lo vang. A chhakah Burma, a thlangah Bangladesh. A chhak Burma chu China in control a, a thlang Bangladesh USA in control lo. Modi te lu a hei ve lo. Bangladesh an caretaker Yunus an. Mawl lutukin China hnenah kal a, Chicken Neck Corridor kan nei 22 kilometer thick. Chu chu China army rawn march in ula North East chu kan tan a ni a ti. A lawmawm kha tia hepa mawl hi maw. A mawl lutuk khan India sorkar ti tang ta thut mai a ni. Tunah pawh 3 months hi air show nei mek a tunah hian hre mai thei a. Chumi awmzia chu air show te chhan kha India khan look China, look USA, I can protect my state, I can protect my land, don't touch my land. Khami atang khan development rawn kal a kan chak kei chu ka phur lutuk tawh maw. Chusine ka ti ka MNF a maw ZPM lo zawng pawh ka request duh chu i phur phawt ang u. China leh India hi an do dawn lo hrim hrim a, in do tur ang nuclear war kan nia, nuclear nation kan nia, khawvel tawp an duh loh chuan in do dawn lo. Chu ai in do tur anga a inpawh an in show off vel kawnga development kan hmuh hi a chak awm lo a ni tih a ni. In do tak tak dawn lo chu kan hmang tangkai anga Pathianin nakin lawkah chuan Indian tribal ni reng turin min siam lo a. India ram atanga chhuah nan Modi ji hnenah Modi ji Bhutan ang hian question state ah kan lo awm ang a nation ah. Olympic ah team kan tir veng a, UNO ah member kan ni veng a, India pawisa kan hmang ang a, Indian defence kan hmang ang. Thi he a ti dawn a ni. Chu ni ka hmuh thiam zawk a, chu chu ka share ve duh chu chu ni. Chuvangin tuna helaia 2028 ah ZPM chance a tha ang tih avanga tuten emaw ni an lo sawi buang bar vel kha a thing lutuk a, ram hmangaih thlak lo lutuk ka thiam chu. Aw chu chu a ni, chasala ka sawi lutuk thil duk dawn ang khin a inzuahna hun awm chang a inzuat leng a, thank you so much for giving me this time and I'm so pumped up actually. Rilru ka lo ti ngai pawn min ngaidam ula, that was not intentional. Ka lo ti na anih pawn ram leh hnam hmasawn nan Pathian ropui nan anih chuan ka sawi chu Mizo Christian tribal ah chiang ila we are all brothers and sisters at the end of the day. Kohhran khat ah kan lawi ho vek a, Bethel in kan tawngtai kho leh vek dawn tho. Pawimawh chhuak lai taka chu changkan a dikin changkang ve la. By the way, I am a Mizo Christian ti vah ngam tur khan kan awm ve lo nak a, New York ah Tokyo ah khawiah pawh kal ila tunah chuan Mizo i ni lo tiraw, Chinese i ni tiraw, Korean i ni tiraw kan lawm em em a. Mizo nih lo, Mizo ve si Mizo lawng ang min hmuh te kan lawm te kha zahthlak a lawm tiraw. Awle, tikhan Pu Hriata khan thahnem a rawn ngai khawp mai a, a thil sawi pawh a chiang thawkhat viauin ka hria. Kan ngaihdan te kha comment section lamah kan lo sawi leh theuh dawn nia.